cho na cheng veng to ni mel ma se hlim viau tong chiti na ga lain alo du to lo che maya sum chu anei ba ga du bel zela ti chuan ngai tu na thalo tak mai anei ji ta ni a pasal hena tang cho sum tam tak nei sak adu tatlat maya makte chiti rem chang zong tareng reng chuan rem chang a muthei ta a pasal bo phi mi tai malu tung mai ania na to hi nu ma ti hle ni ome ma se ani ne mem chu chele bil ne une local tam thile tuk chu ania ti chu na Nupui ai mi chu ti da ngai tu pui ve turin ati ta ani tun mai nei mi hian business administration lamalo zir silve to wangin chu company a chuan na Nupui chu ani na sang tak a chel tir ta a sum chevel chu alo en kol don ani chu tak chu ai mi chuan rem changa mangin company local bill rang pek tu te chu company ta na pe tamai lo chuan ama kaw na alo thun mi mai ni a bill pe na tur le kha IRS lama kal turo mang taka je te chu alo thun tak ngai haulova ama kaw lama alo gorom chuan adu tok view mai ni azong chang chho te zela thlatam maliam nu chuan poisa lo chebrel po chuan dollar noi khat atling te der maya chung te chu bopa company in bill alo pek tu tling khom pelova lo khol tak zel kha an nilom ani IRS yan ti thin dan chuan min bile mo che mo apek thal lo chuan lekha an thon mai thina ma se chung lekha bob ne nan thon zo zai chuan bob athleng phangai ho lo maya a pasalin lo mu mai nei mi chuan lo thur zel alo ni